clear tu te chi bai le ve ku le hole tun ruma chuan kum sang ni som pariatan ti chua razi ti chu kan clear ho ve thung don ha ni Arabian Sea chuan Indian aircraft carrier chu halo langa chulai hunan ho tu pa ber general baxi chuan kum sang ha jago somsari pakhat kuma India le Pakistan indona India nena chanchung chang chu asoya general nikhil baxi chuan haral matonga silai ka pa indo te awang chawa hlotling an ni lo thu le indo na hmuna atanga hlataka intelligence om te wanga ne na changan ni thu asoya general baxi chuan nu pakhat en thlatu india ne na chantir tu chunu chungchang chu asoi chun zom bokani kumsa jago somsari pakhat malama khan pakistan sipai mun puya brigadier parvez sada en kol chuan indian intelligence official ho en thak dan tur chu soi ho na halo nei meka an zon hu chuan brigadier seda chuan a thian thatak indian khole tuini na nei le chanchin a hriat na nar ber hidayat khan chu awamua hidayat chuan a hna chel lai mek brigadier seda thuriat na informant atang chuan a hri chel na a pantak zela wangin ban na thelu alo tumme kani hidayat chuan a chuapa bo kanaya thian ani na angin brigadier seda chuan poyati puin ator pui lemai hidayat chuan a hna chun zom theito don lo wangin brigadier seda fapa iqbal le afanu sema ti chu in nei mai se ti ati thu asoya hidayat hi india intelligence in pakistana chuan tuma hriat lawina thoka adik tak chuan double agent kan tiang chi hi ani jok mang chu pakistan tan le india tan chu na thokop vel mai mayani hidayat hian pakistan chu tran ngai lo ma sela brigadier sedayat chu india intelligence tana chanchin lak nan ber chuan mang thrina ni tichan hidayat chuan abana lekha chu india intelligence bureau how to luber colonel khalid nena chuan a theluta ama ai o tur chuan afanu sema ti chu da turin angen zui hal bok atira chuan colonel khalid chuan sema ti chu kumsom ni mi chau alani wang le delhi university kallai chau ani na wang chuan aril ruwa buai hleya apom du lawani mase hidayat chuan afanuina aya o zo chu haring tlat mai si hidayat chuan afanu chu university atanga hroi chukin arwa manna zong zong chu afanu semati chu aril taveka semati chu apa thu pe ka wang chuan alom lo hle mai mase anu po chuan apa thu tu na chu apom pui tlat mai boxia chumi zan chuan semati chuan zan khuai na in ngai tua engtieng nge chu thil chu apom do nem le apom do lo ti chu ngai tua ni mase chu chau chu aram ma mangai zia alan tir theina kong om chun nia hrida wang chuan apom tange nge ya aram tan chuan anun po hlan huamin anun chu ain petangot mayani ti chuan semati chuan khalid mir le assistant baxi chu aron muta chutia interview azo nu chuan training tam tak chu semati chuan apal tlang zui le ta ni atir lama chuan harsa ti in sheompo ati ve hlea mase top lama ero zong athiam thein aril rupo a hadam ta hle mai atopa pe chuan number le code hriat na lam chu athiam pha le zulta mani in ven dan le silai khoi dan te chu zirtir ania mi pui tam tak zinga po atum tak ka fuchat chat thei tura zirtir ani bok engkim chu peifel ani nuwa chuan semati le iqbal chu anin nei ta apasal mani se semati chuan iqbal chu angai na te chiam lo aruka spy ani mio wang chuan man robot sai konga le ho tu te ne na indoor konga chuan rem changa in siam theizel thungani chialo zinga pakhat iqbala mirin mai abdullah chuan semati churing hlelin ache dan chu hain thlafowa mase chu pa chuan semati che dan chu engma atibal ha phachuang lo ama puala achol na pindan chu information le ko chi rang an ho tu tele an thopui pakistana omve dang te hriat tirnan amhang thrina ni nikha chu semati chuan munira chu market a chu na hruaya munira chu iqbala u mebupa nu pui ani chu hun chu rem changa lain semati chuan indian intelligence dang chulai hmuna thokve te chu abia kabir nen chuan ai muzui bok spy ani chu anring hlel reng mai boxia chu wang chuan anrin hlel to lo na tan hidayat am hingin information sayat a hne na
an thon chuan an rin hlelna chu ati zia om thei arin thu a putin hena chuan a hrilani Indian Intelligence Bureau chuan Brigadier Sayed chu present pein a chunga chuan thuru kan zepa chu present chunga chuan Pakistan hel ho pro Indian anti te chung chang chu en je ka nei chu thu je ka hel ho chung chang te chu dik vek ma sela hel ho te chuan anom nam hun chu an lo chu san to sia ma se chu thilawang chuan Brigadier Sayed chuan lom mal ho hle mai chu thil chu India en thatu an ho tu sang zul tena semati mission atana ama tan pui thei tura an ro man mai chu lo nia General Bek chuan Brigadier Sada chu an ha tho that em awangin Major General akai san tir bokani chu thilawang chuan Hidayat chuna lom ema ama wang chawa chu promotion chu dong thei ani thu a hril bokani ti chuan semati chu na tho thei na thale jung seng tu ten hena chuan a mel hriat tir ta Iqbal chuan semati chu angaina sot hle ta bok ti chuan anu kebun chu anu puya peta hiala apasal rin na chu a hlo chuak thei ta ni nikha chu Major General Sida chu anum samlova ti chuan semati chu an thure ru na mun puya chu na kal tir ta chu hun chu remcha lain semati chuan ngai thla ru na chu hmuna chuan ada ta angai thla ru na mang chuan Pakistan million le poimo te in biak na zong chu a hre zung thei ta ni chabilem chu siam tirin chumi mang chuan adu huna private meeting room a chuan alut thei ta bok hun te loral zelin semati po chu alo puitling chhota hle maya achu pa bok om wanga boral ta apa thi na chuan ani chu atin nual ve hle thung chuti rolin ama nem turin na pasal Iqbal chu a om vereng boka anin zom na chu anting het sau thina ni nikha chu munira le Pakistan officer nu puite chuan engamo chung chang lo soi khoma an ma army birthday even lo om tura an faten music show an nei theina tura music zirtir tu lak chung chang chu an relani semati chuan chu rem cha chu bopel tum loin an fate ho zirtir tur chuan ani chuan peta chutia music zirtir tu ani na awang chuan Pakistan sipai officer te ho in rang chuan alu thei pha ta ni Pakistan sipai ho in Indian aircraft mun pui be an tum thu te po chu a hriat pha thei bok a thu hriat chu arang theyang berin an ho tu te hena chuan a thlen ngal thuya ti chuan an ho tu lam te po chuan Indian Navy lam te chu rang takin an thu hriat chung chang chu an lo hril ve ngal bok atira chuan Indian Navy lam mero chuan an lo oi chi lova ma se Khalid Mir chuan thu dik nge ani thu an ni ho chu hril ta ne military birthday events a chuan no pangte chuan an ti tur chu thatak chuan an hlena semati chunga chuan officer nu puite po chu an lom hle ani Major General Seda chung te ina chuan ei khom lai chuan Major General Seda le afapa chuan India chu tuipui le khomola tanga be an tum thu chu han soilang ta an hriat hau lovin semati chuan an thu soi zong chu arukin alongai thakio mai si Reilo ten huwa chuan file pakhat chu Major General Seda assistant pakhat chu aron keng boka semati chuan chu thil chu enge ani hriat atum hal bok Major General Seda le Iqbala han kalson huwa chuan chabile masiam mang chuan private meeting room a chuan alut tanghala information a mu te chu copy in Indian Intelligence Bureau lam te chu a thon chong hal ta ni ma se chu ti lai mek chuan Major General Seda assistant chu file la turin aron let leya semati chuan a man mo ema wang chuan om na ngaya po chuan ada lut man talo man mo tak chuan dokan malama chuan ada tangota Major General Seda chuan ring hello ma se Abdullah chuan arin hlena ti fi turin sematin signal transmitter a khu thei hil a mu chuan semati chu spy ani ti areng hrechiang ve ta a ti chuan man mo takin Major General Seda chu hrila tumani ma se chu thil chu osam taka thlen tir mai chu semati chuna tumbi khaulo karam hu masak bera chuan chuanglun halin semati chuan Abdullah chu asuta a liam na tak tuarin ani chu kal santani chuti lai chuan man mo takin Abdullah chu hospital lampan puyania semati chuan chutiang thil ati angai ta chu poipo ati khermai thil thleng zong chuan ho tu ten hena chuan a thlen ngal ta veka Pakistan tuin tuilongin Bay of Bengal tuipuya Indian aircraft carrier be atum chung cha chu hril ta bokani ma se chutiang chu hril ma se Navy ho chuan semati thu soi chu an oile ta chuang lova chuti lai chuan Abdullah chu karina su ani ti a hriat rolin mebuba chu man mo takin hospital lam pan chuan aron kala
Abdullah chuan semati hming chu alam man tlat mai si chu wang chuan mebuba chuan semati chu aring hlel ta hlea ti chuan Abdullah thina chung chang chui tur chuan intelligence bureau chu tir aril rukta nikha chu semati chuan dor vela amamo thom no vel leiturin a chu lok tur thu Iqbala chu harila ti chuan semati chuan thil thleng te le thilom dan te chu rang takin an ho tu te hena chuan a hrila bol ruak thalo in mung me ka om thu le mebuban arin hlel tran thu te chu a hril tanghal a thopui te chuan a kong dal tu a piang da thazel turin a lo hril bok anin biak zo nu chuan ni hliap kara tur om chu adonga chu tur chu adonga piang tan thi nge na turani a chan chu chui chu theilo heart attack anga anlam chu don wanga ni bok mebuba chuan Abdullah thina chung chang chui turin investigation bureau lam pan natum ti chu semati chuan alo hrelok diam toa in chung pan chona stepa mebuba kalai chu puana in khu vekin sirin shriawa tur thun mang chuan alo chiuta mebuba chu adha bo to ti an ho tu te a hril nuwa chuan reilo te a mebuba chu tluin a boral ta ni investigation officer tranga alet le nuwa chuan finfiana mebuba thina chung changa theyang zong chu a pai bo ta veka Abdullah ruma chuan in biak ru na man ruwa chu ven him na hnuya thok spy ani anrin hlel theinan ada bokani chutia mebuba athi thutawang chuan major general siada le Iqbal chu ahongin makpo an tilhleya chuti lain Pakistan intelligence lam chuan India tana thok spy an omani ti po an threchu to bokani tin semati puitrin tu agent then khat chu han man bok ti chuan semati chuan arang theyang berin chu thil chu khalida hena chuan a hriat tir ngala khalidan chu thu chu a hriat vele chuan semati hroi chuak tu tur team abut sai tanghal chuk chuka nirelo te hnuwa chuan major general siada ina chuan Pakistan intelligence te chu tual thana chui turin an local bok ti chuan ngai thla ru na le signal pe chu thei transmitter chu Abdullah ruma chuan an hmuwa semati chuan chutiang thil chu Abdullah chunga ti angai ta chu a in thiam lo hlea poipo ati tak zetani atuga chuan semati le Iqbala chu Iqbala commander hlui angin Khalid Mir chu aron kala mase Iqbala chuan chu a hrevelova Khalid Mir chuan kot pea ama amule hun tur an ruata chuan ama ron muturin semati chu a hril bokani Indian Investigation Bureau lam chuina chuan thu hretu atana zona zo turin munira chuan soma semati aya Soraya Army Wave Association chairman chu Abdullah chu India mile sa India tana thukeng tu chanchin lakna angina soitira chumi zo chuan Soraya chuan manmo takin Investigation Bureau lam munira chu a howat theina turin a kota Major General siada chu kwa chuan anmirin Abdullah India tana thok le spy alone ti an hriat chuan mak an tin an thin pho a thong leani nima se Iqbala chuan semati thifang Abdullah ruma a hmu atang chuan phat rual lovin anupui chu India tana thok ani ti a hretchiuk ta anupui chu alo hon vele arin hlelna zong chu lo zo a engkim mai chu lo do patumani mase semati chuan hriat chu ani to ti a in hria Iqbala room aron lu vele silain alo tin tawang mai lung chetak chung chuan semati chuan a thil ti zong chu ti adu lo thu le aram amai na wang chawa ti ani thu te amatan chuan aram apoimo ber thu te harila semati chu khalita hom mutur chuan a kaljui tanghalani Iqbala chuan thilom zia chu apa Major General said alo hril ve mek boka hmeichhe pakhat main a in chung le aram ati buai chu a thinarim hleani hidayat chuan a in thian thatna hmang tangkain India tan alo thok reng ani ti le ama wanga anram chu din hun la oma adin zia te chu a hretchok ta uar mai semati chuan ama hruai tu tur Khalida mu atum lai chuan vandui thla takin Pakistan intelligence le sipai then khat chuan Iqbala ronzuin anron hul taveka Khalidan thilom zia hriat chuan an grenade ken chu mi puizinga vom turin thua peta bompuaka chuan mi awma zat chuan borala chu zinga chuan Iqbala le semati po an telvea Iqbala chu bompu na thizinga chuan a telve ani vane thla takin semati ero chu aboral velo hlau maya chu tiang thil Khalidan ati tamai chu semati chu alungoi lo hle Khalida ero chuan du thlan tur dang an nei lo ti a hril ve thung ti chuan semati chu Pakistan atang chuan India
luang taka hrui thlen ania ma se kong laka chuan ni khor khelena om ta anhuwa chuan ikbala fa chu alo pai reng ani ti a hreta boka chu afa lo piang tur chu uluk taka en kolatum ngetlat bokani semati in pek na wang chuan Pakistan tui hnuai longin Indian aircraft mun pui abe atumna chu an lo chet khal theita zoka India in Pakistan tui hnuai long chu an ti chiat theita pha ta bokani Pakistan ho chu Indian sipai te ma chuan an tlom zui ta bok kum engama zat ave nuwa chuan semati fa pa po chuan Indian army chu azom veta ti chuan movie chu lo top ta ni clear tu te atop tle lo clear zo wa in kalom lo tamula lo hriselula film dan en in hule kan tum donia